Channel ah lo lawm leh che u. Vawiin chu family outing kan nei ve dawn a ih hei Answer Plaza kan awm a maw tichuan a hnungah a tha an la mek a saw saw lamah sawn an in post nasa a nakinah chhung lamah an lo lang ang ah pawn atang an peih nghal mawlh mawlh mai a ni. An mu thlu char char a an ni leh sep a chu. Keipawh ka tho chiah lo ang ka mu thlu nasa ka luak tep a ni. Keipawh. Kei chu ka mu a ka van nei. Ka luah tep a ka tho char char a. A hma lamah pawh an inkai bawk a aw hnung zawng ka rawn ti lang ang a. In nal lutuk tlat e. Umm an hnung lam thlek an cover ange. Naupang ho chu khitah khian an lo han awm tawh a enge nuam an ti hle a ni khi ehe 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 aw an lo in pose vel a hmun hi a zau a a nuam ve pangai hle mai Ansar Plaza eh tuna mi hi chu ihh. South East lama mi nia a hnai a hnai ami zawk a ni ehh chhungkaw thlalak kan nei zo tawh phawt a a hma hi ka lo hrilh lo a pic kan lak dawn khan a hnung lamin ka la ta a ni. Naupang ho hian nuam an til tuk a eee an mahni tein an duh duh na an phu suau suau mai a ni Nathan Nathan aw pawr teh reng hian hello ti ta hei ka nu hi chu eee bon si a sen a sen a kut kawr zawng zawng te nen hetah a hnungah ka pa. Hmasa berah ah McDonald's ah ka han chawn tawh chawl tawp mai nge chhan chu kan ril ṭam hlawm tawh bawk sia thlalak puina tur te hian. A chhungah order ti hian kan nghak mek a online a order vek a ngai ta ni chu chuan online bawk in kan pay phawt a chhan chu a rem rih lo a ni hei helai englo vel vang hian kan nghak a rei chu rei viau ang kan chah hnem bawk sia eeeee an nufa te hian kan chah liam ta lutuk a hei pakhat ringawt pawh hi tiang vel hi nia a sang bawk sia a tam ang reng bawk sia order nghah chhung pawh rei duh khawp mai chuan he lamah hian Ei a pawi khawp mai min hruaina kan kal chu pawi tak a ni chuan he lamah pawh hian an lo ei a he lamah dai dai na aw hei chu kaih lian tawh khawp mai hei thel mai hei ozar tei te Joseph a leh Nathan a tichuan hei ka u min lo laksak ve lawk chuan hei hi a cameraman. Chuan kan han ei phawt ange aw. E kan ei zo a tih tur vak awm bawk si lo a hei hetia han chhuah deuh tawp hi ni mai ni kal deuh tawp. Bak lo chu tih tur awm lo a, min hruaitu lah hi hei amah pawh bo a. Khawl chhan a. Aw. Hma chu an hruai ve tak na a. Tunah tunah pawh hianin ih chhung chhungkaw chhuah chu kan han ti na chu ih kan upa ber te chhungkua pariat lai hi an la kim lo maw Aizawl lamah an la awm a. Heading to Koris aw. Tunah chuan a hmun hnihna ah kan kal tawh dawn a ni. Koris ah kan kal leh tawng a, ih kan eitur hi kan duh thu sam chiah lo a chuvang chuan vawi hnihna trip hnihna kan ti dawn a ni. Aw kan inzui lut tam keini chu kan tam ang reng lutuk a maw ih chuvang chuan kan ni huk zel a. Han kal nge awle tunah ti hian an lut chur chur dawn a kan eina tur tak hi a flashlight hi ka on theih tawh lo a chhan chu ka battery a load tawh a hei tah hian kan ei dawn a ni enge chhung hi an dawn kan hre lo a ehh a bula mi dawr te pawh hi cute ka ti tawp. A tawp thleng ka la thei tur ah ngai ang ka battery hian min daih hram se. Mawi dawn khawp mai. Hei an thlalak tar te hi a mawi si. Pawi tawp ka battery low chu ka lang chiang thei lo. Mizo kan zawng ve ang. Hei hetah hian cheraw kan lai mawi si hei thlalak na tur pawh mawi duhthusam. Chuan hei hi kan tan bik liau liau a an rawn an siam a ni kan lung te a awi tawh em le kan lung te awi tawh em le awi tawh khawp mai aw keipawh ka la ei teuh An puar tawh lutuk a. An music play pawh a dik thlap tawh. Ee Rebecca i hla. A dik zaih mai hei chu. Subscribe min ngei dawn nia bye bye peace out.